Episode nga na chuan North Korean spy hoin ANSP agent zingami Mount Agong atanga Hosu Doma Kaltur panhi anda thatlai atanga intanin ANSP ho chuan Hosu Dom chu thlengin su ho chuan Yongroi chu asilai chuan achuk to ran mai ju te chuan ANSP agent an tukdol tak anga runin siamin su ho chu an ron venga ANSP le su ho anin tin lai chuan North spy ho chu agent ang taka localin gangmu po chuan anaut emo alo ti hiala ma se amitin chu su ho anilavin hanai antin chu a han mu a an silai cheng an han kau chu gangmu chu ave indo ta a adara chuan an ka fu ta ni chutianga inka na thlen lai chuan su ho chuan abula chuan Yongroi chu omtir ta renga ju chuan liam lo twar ve in abana an lo ka fu hi ani a ANSP ho po chu manro thazok nen doma chuan anon lu thale ta su ho telam chuan silai mu an nei tam to lo awang chuan hanai zona chendilar chu akap thlata a atla feltia chuan bomkeng chungin Yongroi chu hrai chuakin ANSP ho ma chuan aron in lana su ho chuan abomken lai chu hongin ANSP agent ho chu inthiar film turin a hanti a gangmo chuan doma ho te chu angai to awang chuan an agent ho chu chuasan turin ati a ani ero chuawe tum lo thung hanai chuan gangmo chu hliam atwar wangle an lo that meyang ti a lo awang chuan midang ruala chuak ve ngal turin ati ve boka chua adu lo tat awang chuan agent dang te chuan an hnuk chuak luita a pon an chua chuan hanai chuan thilchin chang chu chief ana bula chuan a han shila an chief chuan lo ngak deuh tura ti in changsuan an agen Taedong River wana an zui ti a hriat vei chuan a thinrim a lo awang chuan thil han ti mai dan chu a hrethiam lo ve boka anupui chu a phone in ti dan tur vel avazota anupui mi hei chuan eirai kor hak tur vel chu a lo bai pui meka eirai chuan anim biak na chu alo ngai tharu ve le a ril ru te chuan mei chethiang hlim som pathum te hlan nana hun thatak ani a ring ngal nge min hei po chuan changsu chu in thlan le huna chuan president ani mei thei arina wang chuan changsu chu adu dan dana tur chuan ative boka doma chuan gongte le byangte te chu an mitwam sakin an lo phwar mola an chet lo nan an inkara chuan bom chu an da sakbok chu mai ni lovin su ho chuan kongkhar aron lu theina tura chuan bomte akambok chuti lai chuan ju ate ho chuan zirlai te chu cafeteria lama khom tur chuan an lo ko khom ve boka gangmo po chu engma ati theilo nan chuan an phwar ve boka anwar den ero chu chutiang boy loi kara chuan office a chuan thil alo tuam vela cafeteria lam aron kal chuan zirlai te chuan apasan emo an lo ti hial to a aron kal nu rei lo te a chuan tukver zona chuan ANSP 10 aron ka lo nan chuan zirlai te chu an din tira chung zinga chuan silhui chu atel ve nge pona chuan ANSP te chuan mun siam ngalin pon lama chuan sipei te chuan ral thuam famking nen an veng boka changsuwa chuan office a chuan zero ka bia in Taedong River 1 le atim te chu professor hananen chuan Incheon port atanga anron chua to thu chu alo shilve a teila po chuan an chakna chu alo lom ve mek boka changsuwa chuan North Korea ho chuan Professor Hanan Presma a North Korea in opposition party presidential campaign chu sumin an pui chin tia soi huna chia poisakim andong theidon ti ashil ngal bok chief ana chuan Hosu Dom boina nei chungchang chu aron shilve a gangmuan Taedong River 1 zui wanga hengte hi thleng ani thu te chu alo soi ngal teila chuan Professor Hana press conference pek tur alia meyang ti alo awang chuan vabai ngal mei chu adu a ma se changsu a chuan zirlai ten an tuarang ti a lo awang chuan chutianga wa bei mei chu angam lova teila a chua nu chuan changsu a chuan anupui chu a phona Yongroi chu an shwai ta empty chuan avazota a eirai chu lo trap derin a driver tir khan an dom bulpo a thlen thei lo thu a lo shil anim biak zo chuan eirai chuan ami tuite chu a shrua chief an chuan Yongroi chu an doma chuan alo thu chu aron ti chianga changsu chuan capital defense ho anin rol hlawa
anin rol chuan media hoin an shevat don si arang theiang berin engpo mangdon se zirlai tu chu chwa zalen an ni theinan chetla tur chuan atita dorma chuan zirlai te chu an zang thal tira mai mi ching ta turin an ti a ma se ban oki chuan yang roi chu ron shil ru in thil thleng zong zong chu athiam lowa chuan aron pu a yang roi chuan gangmo the sen far chu a hmuwa atuam sak ngei angai thu chu a shil ngala North Korea lamin alua silain tin reng ma se aliam chu atuam sak angai thu chu a shil le fana chutiang an soi mek lai chuan su ho chuan mandong ale afapa chu anon khomna chuan aron shwaya su ho aron thlen chuan boina chu aron ching fel meya antan boina asiam don lo awang le ju ngei po chuan first aid chu amumo awang chuan an hliamte en kolma saktir tur chuan atita a andam doi omna chuan su ho chuan yang roi chu ashwaya yang roi chuan amit chu amel ngam tatat lo mai an kaldun lai po chuan engma asoi lo andam doi lang na atang an kir le lama chuan an bom shui lo zem chu yang roi chuan apalta su ho chuan tol nung tur chuan atia chuta ze zong yang roi chu angoi mai theitalo su ho chu spy ani le ni lo chu azota a alo pui awang chuan a in chhir thu chu a shil ngal bok su ho chuan dam chua adu ani chuan an thu oi tura ti in yang roi chuan akal santa a changsu chuan zero ka chu a phone le a Tedong River 1 chu Professor Hananen chuan an lo chua le chua lo chu a han zota zero ka chu a lo thin rim khop maya thil diglo an shil reng awang le an spy ten hliam an tuar ani chuan anin rem to na po chu apo cha tur thu chu vin lur hian a lo shila soryangi chuan chu anin bia na chu atop lam chu lo shepha in su ho atop na tur ani arina wang chuan alom ril ru hle maya changsu chu ho sur don ma chuan thil chin chang she chang tur chuan avakala teila chu abial nu chunia I nen chuan nuam an lo chen lai tak chuan ho su dom thil thlenga mo phur tu ber chu Tedong River 1 ani ti a re chuak chu a phuzoka mak ati hle bok chungya I chuan chutia teilan phone biak lai chuan lo ti buain a phone biak zo a teilan kalsan atumpo chuan kal lo tur te chuan a lo thlema ma se teila chuan thil poimo ani awang chuan akalangai thu shilin dom lampan chuan avakal tanghala chief ana chu dom lampan chuan a local ve mek boka changsu chu va phone in North Korean spy ho chu thatlo tur chuan aron ti a an beisa chuan chief ana chuan dom chung mi te nena anim biak theina tur phone chu aron bai puya chutianga an ron ti chu tun atanga antana thaber nia an shada wang chuan Guangte chu phone vala tur chuan atita a Guangte a phone la tura avachuak chu hanai chuan su ho chu amu thei awang chuan akapa Guangte an silaya anron ka ahlau lutuk chu phone la theilo chuan atuta a su ho chu vachuakin phone chu ama in vala in Guangte chu shwai luta a an chief in hanai alo haulai chuan changsu chu aron thleng ve che a tuna tang chuan an thil ti vel na chuan telve to lo tur chuan a shila chu mi zo deuh lok chuan teila po chu aron thleng ve ta a cafeteria chuan gangmu chuan an phuarna chu ti cha tumin alo beina sa hle a yang roi chuan a thil ti amu chuan liril ru la peng tur chuan apum chu alo tina dera chu gangmu chuan rem changa la in an phuarna chu ti cha tum chuan ariat na samai mandonga chuan ju chu heirangi biangte le guangte a aron shwai chu amu a gangmo a in pe fel theinan aril rulak pen theinan an hnung na te chu alo soi sel ju chuan an mission te that tur chuan su ho le changsu anin biak lai chu lo ti buain alo soi ve sek changsu chuan lo hnialin North Korea ho ne na an tho dun thu le an leader zero kanen po an tran dun thu chu su ho an arin theinan chuan a shila mechanical room a aruka chuan atura chuan kal tur chuan atita su ho chuan yang roi radio chu mangjang ka in changsu chu arin tlak le tlak lo shiat nan la chu alo ngai thla a North lam chuan an hlangai thlaka chuan an che dan turkot an ron zeptela south ne na thodun chu an ti thluta a marine base a chuan Yanggu chuan station master ni in chu zan chuan tuipi kam vela chuan patrolling nei tur chuan an ruata
patrolling nei ho chuan professor han le spy te sangaman na longa an lo thu chu an mutatlat mai professor han chu lowang chuan puina dilin a che chel chul mai spy zinga mi chuan a oma tak ka pin coast guard ho po chu aka ngal bok changsu chuan kol dongin coast guard hoin spy longa an ka thu soin te ila chuan tuna chuan plan b a che tangai thu aron soita su ho le spy te chuan chhuaruk na lam chu an panta ma se South Korea lam chuan an thu thlun bo cha in an lo kap le tatlat mai lia ke a chuan an lo ka fu sak ole khati zong kha episode nga na chu ani le ta a adodle ronti chwale wat tu mani ang